Mizo trong zirlai video en tu te in za in chibai ule he video wa chuan zirlai ngor ngor ni lovin kan ka ve zong kam ni khat lek sei ka du'a ke kan Mizo zia social media kan ti na ati chiat na sato zia te le kan Mizo zia a nge lo zia lampang seilok ka du'a chu video Mizo trong kan palzu na sato zia le Mizo trong kan ngai poi mo lo zia po kam ni khat lekin ka saitel do ni en ula he kan Mizo zia he tu na chuan kan omin kan ti top mai tiang kan Mizo zia nget lo em mai ni engwang o niang ti ka ngai to ve thina nam dang tam tak te po an ni ve thawang chu ni chu mo kan jenghet lo lutuk kan nei hi chu an ni ve thawang an ni bo nam dang te po atam lam mi ari hur mo ange ni mi bor huai ne lampang khir tu a chong kan bo to ni ejek te pakhat na soyang dowi aji ang dowin Mizo jenghet lo hi kan jenghet lai berani mo Mizo je nget tak chu kan jenghet lo hi ni ati an ti ang do kha ani ta tak takin ka sia video a toy nan ti hian soi popila hei pathian thulam panga po soi kai lo kila a soi rin thei a soi thiam lam kan on tat lama kan beng kan chita tan hi tu na chuan bible oma bible in ve to lovin phone na kan ena ai adik takang a ma kan lo nei sa te kan thurin lo om ve sa te lo pel ma sela a soi thiam riau mai adikang chu chong kan ru shoi ta tlat to ni anu hobi ka soi lo kela nu ho te po a soi ring a soi thiam nu ho pom zong takle lung kuai zong takan soi to chuan nu ho te point kan amen ta thap renga chuta pasal te bula boya pa hi dik jok mayang engtinge bible na ti lam ai ma chuan an soi thiam do le an soi tlor do wanga lo ji ve tamai kan wa tam tak em ke ma an ye hian jeng het cher chor om talo em ni o ti thei ni ta ani tuna chuan panhina chuanin thalai te kan kai lo ko nge thalai te hingun takin ngai to ro kan om dan hi awa maksot em kan ni huta ale lama chuan kan om ve le mai thosia kan om dan hi ngai to chen angai kan vai chu kan ni tina ni lovin atam jok chu kan ni tlat to ni tu na hian enula ta chule ka ngai to da chuan hei tlang sang taka ding ta ila mo he Mizoram thalai te hi an cheveli han en ta chinila kan phesuo so ringota engma thil ti poi mo po nei lem lovin kan phewak ringoti ang tlat to ni zirlai kan ni hi he ju ti veri lo mayang lekha zirlai kan ni hi nu ten minla chom sia ti ai ma chuan zirlai ni maila midang te nei du midang te thil ang nei ve tlat kan tuma tho cho nei to te nei ang nei tat kan tuma mobile phone ni sela achang kang ber tumla chuna poimo to kan thareng ma se hi choning ka zirlai min pui thei to kang ti ai chuan thian te nei ang sing thum sing li singa nei ve phet kan tum ma se kan nei ta chenga man dan em po kan thele chuang lo TikTok ti vel Facebook midang hau na ringot te kan mang le ringot ke ma ni hian ma son tum hi kan nei kat to lo thalai te hian tu na ka thiam na ke ma mo chumi chu engtin nge ka ti punang nak tu ka her chuak lenga engtin nge chu ka thiam chu apun belang ti ai chuan thil mak deu an post kan lom em fiam thu ringot kan boi pui kan nui pui vak ke ma ni ma son tum na wang tlat to ni thalai te hi chu min le lo chuan nu chu min le lo chuan san jia ka ei lawang cho ka nge yang nu le patril ru kan pati hana sa em ke ma ni tho chua le emo ke ma ni kan level din huna khan enge ka nei phak tok nianga hei kala thok chok si lowa enge ka ti thei tok niang ti ngai to thalai kan vatlem ta em tuna kan om dana chuan lir thei thadeu kan nei chang kang deu kan tei fuwa thian den lengang leng le mai thei chang pat che chuman soeng mai chevel mai engma ngai to lem lo jinga ni chuaka tlai atla le a chumin ka ringo ta po chon enge ka thiam belang le
enge ke ma thei na hi ka ti punang le eng tin nge ka ti punang ti ngai tu kan wawang ta em thlai te ji ngai hian liu thei te kan khala chuta enge mo inti pal do lo oma kan suka ima mol ve ang ti thale ha ru mo enge kan kha ka ti sual pui khan mo ka su trep khan min su trep tu khan enge har sanna vane kan ngai to lo kan suka kan por em ringota a thian pa hai chu tiang ka tiang chun kalom hulo pal chelom le min ngai dam ro ati po ong hak zo to lovin kan sa hok na wangin mani ayu pa te po kan vatin ta oi mai ni thlai ten tlei ror jok te po in kan la nei tha em ayu pa te za thiamin an tho te o in zom fo ro pi pu te ro til lu ni ayu pa te za thiam ro ti pe chu thalai jinga tlei ror jinga soi angam om ta lo rum mai tu na chuan chung te po chu soi tu ra tam em chung te po chu nikina video danga soi ka du soi bel zel kala du wang khata khan rek bungang thalai te hi he tiang moi me kan om vel nguat chang pat che chumang me kan chet vel nguat chung eng chen nge moni don le nakina kan ta na la poi don ani le ato bera chuan video danga soi zel ka du chuang chuan to te in ka soi don he video wa chuan ato bera chuan Mizo trong hi ni nam India ram nge apo an trong arala wanga an trong por sian mang tolo nam dang trong an mang tan tatani kan nammi kan Mizo trong hi aral chuan kan namaral don ti hi chu chiang tan kan threvek tro tuna kan Mizo trong kan man dan le kan ngai poimo lo dan en hi chuan kan Mizo trong a hian nam dang kan trong kan mang kan man chuan nekina chuan Mizo trong mu mal po om to don lo video to yan ti hian soi te ang zir tir tu te jinga soi phatang toi te in hei pathian zara BSc kan zira tangin high school higher ane po ka thok kwal ve to school pali panga chung ka thok ve to in ka ria chung jinga chuan chung chau pon ni lawang kan zir na school en chin teng mo pol hiam ber kan ti pol hiam uta pol khat atanga pol som thleng te po asang jok te po niang Mizo trong zir lai te Mizo subject hi chu ngatan ma kan ngai vak lo kan faten AOB an thiam kan ti mai ABC an thiam chun a thiam lu tuk chu tatang ringot po chuan eng tin nge Mizo subject kan ngai ti ho chuak ta ni zirtir tu ta khan soi ang ka ti tro zirtir tu te po ku kan thok ve am hun dang te po nang Mizo trong chiar thiam em tro chiar thiam tro chiar thiam me an chuan kha nang lamai ro Mizo trong poimo zia kan sian lo tok lo awangin ti khan chiar thiam ve tok chuan kan lak tir zela subject Mizo au tuk Mizo subject chu tu na hian zilai te ke ma ni na ma hian chu chuan Mizo trong ngai poimo lo na min siam tlata zirti tu tangina fulat lo to ni klasa an la chia do le an ten chia tira in thiam lu tuk kha ngot kha ni lo awa tam em soi tu ngoro sei to ri lawang tu ai ka tui don tlat zirlai te bula zirlai te jinga soyang Mizo subject ania feel tak thei lo ni feel tak chu harang ma se kan tong ani enga tinge ti that kan tum lo ala poi zel don Mizo subject hi university master degree nei nan tu na hian atlak chuti khopa zirlai subject poimo ni si chu kan wanga net ve keima pol so pani kan zirlai kan soilok Govinda oma kan klasa Mizo trong chu hei keima niang mai hian ina tong ve thei zula mo keima pai do lek chang nei ti mai lo chu Govinda chuan tram kan exam ate test kan nei apo somruk chong te mu thei ma se Mizo zok kha ai kan hniam tlat chang atam chu kan ngai poi mo lo zia chu tiang te chu ni za thak takani zirlai te point master degree nei nan khop university po lak thei ani chuan engwang nge tuna hen kan wahan musit ve musit ti chu alutuk mai thei kan da hniam lat subject dang ain he tiang ani chu ala poi don eng chen nge Mizo trong hi
skula te kan dan hiam don subject dang ain kan ta na la poi don ani sebel tu tam ma se du tok phatang o du ai ka tui don tat